lali suwa hi mihring mai ani zia fia tumin mihring zinga an thiam na hmanga ni tin kolani chuak chiar an om ang bokin bible pumpui a bik takin bible in chiang taka atarlan thilte fin fia tuma thei top chua pathian hi a om nge ani ti tarlan tum an kat nuk ve tho chung zinga chuan pathian in a man tak mai nowalongte tuipui senlem zo faro tolai lir le ral thuam themte thalera mo sian lungpui ata tui avuak chuana te tui puisen an kan lai tak thlengin ronwe ta hian a hun taka alo pholang to thina ni tuna po khovelin anzon po an hmuhchhuah theilo pathian bom chu maktak main a hmuhchuak ta ani amusa bung thum chang sari hi a chang thlan ni in dik takin lalpa pathian chuan arong bol tu a zol nei te hena a thuruk hril lovin engma atilawang ti kan hmua ti chuan protestant bible man lai atanga an paitak apokrifa bu som pasari zinga pakhat makabia pahni na bung lina atang khan thuthlung bom chu alo langta a zol nei jeremia an babylon ral lolan ma lokin jerusalem a puk pakhata athuruk thu lo chuang mangin ronwe ta hi aum na lai tak ko mu anita ani jeremia hi athian then khatten an zuirua ma se pu kokel pakhata an hlo ta daya an hnuwa anin hmule tumin ama an zui thu jeremia an hril chuan pathianin ami te a hruai khoma an chunga angil nei na alantir le ma chu tu man he mun hi an hretur ani lo chuti huna chuan heng thil thu ruk na mun hi aron puangang tina changta ani hi ti chuan ni khat chu ronwei ta le aram mi pakhat hi damascus nei tak zoka luru mun pakhat zok jerusalem pon ta zok chunga an kal lai chuan thok le khata ronwei ta ka chuan heta hian jeremia mercy seat a om tia soita a thian pa chuan mak ti taka ronwei ta chu enin ama po chuan chu tiang chuan ka suin ka hria atita ti chuan mak em pathian ram ruat ti hriat ngoi hian chulai lunghmuna cross nga na hnu ni om tak kil likhuar hnuaya fit som ni vela chuan thuthlung bom chu azuk mu chuak ta ani chulai hmun lai phalna adil dan le ma alak dan zong chu ma ni rem chan angin en tamai zokila a tha nge puk chung kazuklen chuan thuthlung bom chu felfai takin alawin hunga akianga chuan tlangwal pali hian loading renga kei chuan helai a hian enge in ti le ti in ka zota ka khong tangal veka anzinga pakhat chuan ti hian min changta a mausian thuthlung boma thupek som ada lu tirata veng him tu tura ruat van tir ko te kan ni e ti in ti chuan an ni chuan ka thalak hun na chu rem fela ka thalak na ken chu ngat turin min ti ta a an ni vek chuan ti hian ka hnena thuan soita a thuthlung bom chung hi zen la thupek som hi la chuak ro ti chuan a thla lang che lalpan mi zong mu atan adu ta ti in thuthlung bom rang ka chak hlir laka siam kho na chu an hong ta ani lung chu kala a abula lung sakhata chuan ka ngatta a ti turmin hril ang zelin thuthlung bom a thisen kai po chu kalata ani sipai zahau tu in lal isu kha athi chen lo fianana anna ka fein a han chun khan ana ka tangin tuile thisen aran luang chuak ta chia mani kha inlârna satak ahan ngin khan leya khichata cross an phun lai taka zukluang lut zelin mihring fa ta sual thoina lali suathi sen chuan thuthlung hlui huna ran thi sen hmanga anin thoya pianga ran thi sen hmanga thuthlung bom an the huang bokin an nuai fit som ni a jeremia thu ruk thuthlung bom chu azuk farta ani lali suan min ngai dam dan kher lu tukha tlan na hluber kha tuna zet chuan soichel bo ani zia kan hria chian pha le zualta van tir ko te chuan isu athi sen chu la turamin ti angin kalatange ya tuna mi che thu a soidon zet hi chuan ron oi ta po hi hlau thong takin a hei ha masate te niamole tu point thi sen ro char to chu thi sen thi ani tian hrevekang ama ero chu faro ta ruang an hmuhchhuah te po kha eng emo hriat nan chuan thi sen lo om an en chin thei te meu mai ama ero chu chromosome count ero chu thi sen khang the to hmuhchhuah thei ani lo mihringa hian atlang puin kan timur a hian chromosome in kop somni pathum an zawaya somli paruk an om thin somni pahnih te chu autosome ni in mipa le hmeichhia an landan ain ang ve a in kop somni pathumna anti chi pai sex chromosome kan nei zat ero mipa le hmeichhia ain ang talo thunga hmeichhia te chuan x chromosome pair in kop pahnih an nei lain mipa chuan x le y pakhat ve kan nei ta ani
ti chuan a toy zawng in soita zelila lal Isu thi sen fin fia turin Jerusalem lama a thian te rin tlak te hnen avakal ta a thi sen khang to atangin DNA te chu ala hriat thei ni ma se chromosome kher hi chu hriat thei lo ti a pom nge tlat ani anni chuan darkar somsari pahnih chung chu salain tuya che in kan reconstitute photanga chu mai ba ka ti salum lai bo ruak lum le wat zat bi thlian hnuaya kan handa pholange ti chuan chu tiang chuan an ti ta a an hena chuan khongai takin in en chin huna chuan in kianga ka om ngei theinan min han ko nge yang chu ti in ngen ngol takin ka chhuat san ta a ti chuan an hena ka vakal le ta a an ni po chuan mi hring thi sen ngei ani thu min hril ta a kei chuan ani le tuna kan white blood cell kha laula growth medium lama darkar somni pali da in body temperature hnuai en kol le ta che u kan ti chuan omzia a om to chuan lo tur thu le thi sen chu a thi to thu in min chang ta a kei chuan ka thu anga ti tur le atu ka local le turin kanin ti le ta a ka zukal le chuan microscope mangin thi sen chu an han en dik ta a en dik tu chuan angai na hriat lo mel takin laboratory pindan chunga a tho pui pani ta chu alam ta sek maya an ho tu lian dang an be boka hebrai tong nan riat le nok thina a to pa chuan kalam lo hoin puron he mi hring thi sen hian chromosome somni pali chi anei tu thi sen nge ningaya tin min zot ta ani khitaka chromosome kan soitak ange khian he mi hring hian anulama X chromosome pahni anei nge line ami palama thung chuan X chromosome om si lovin Y chromosome chi a om ta ti na ani chu a om zia chu nau te khan anu kal tlanga adon chromosome somni pathum le Y pakhat chi anei ta ani chumi om zia le chu khano pangkha mi hring atanga chuak ni lo mi pa Y chromosome kal tlang lo seilian pathian ani na tak chu alo ni ta ani tin anni vek chuan kapu he thi sen hi anung ngei bokani tu thi sen chi nge mo ani reng chu le tin min zot le ta a an ma ni chu ke en ngoya in me sia thi sen ngei kha ani e ti in ka chang ta a u nau te u ka hrila cheu tu na po anni chu andang lam ta ti in ron wei te hian aton hria thi a soita ani Jeremiah khan temple atang khan pathian in abiak book sakna turata na thil poimo zong mai hun pui thiam kor fual puan rong chi sang lumbel le thil dang then khat kha he huna hian ala om ta vekani atibok mitam takin ron wei ta hi an ring tak lem lova no long po ararat tlanga tilawin bible sei ang takin ararat tlang te mountains of ararat ashriat fi atangin a Hmuhchhuah dai ani ma se ama oi lo tu pakhat chuan kal chilena fiata a pa in ngai tlom tak pathian in adu sak zong le ma ni in pe te laka ain puang thin ti ring tu mai lar tum lo athil Hmuhchhuah kal tlanga ring lo mi te wan rama hruai thupui bera nei mi alo ni zia aziak ta zo kani Israel sarkar ne na anin rem na chi hriat ni lo ma se eng ti khuna emo chuan a thalak te le video then khathi chu hmu theya pho alani don thu a soilok ngeya tuna phei chuan ak omna hma chi pu kokel thlenga azuklu na po hmu thei anita Israel thunei tu te hian bom hi Palestina hnaya om ania wangin levia chi pui thiam thuama in thuam te kal tlangin hun sonan tuma an lo chu hartak le nu an zuk en chu an lo thi khong reng alo ni engpo ni sela hetiang thil hi an Hmuhchhuah tak emo tak lo emo po ni sela kan rin lal Isu Krista ero angai renga mizote zinga po pathian om ka ring lo ti tok la bolo la phu atur emo thu phu atur emo kor hak tur emo hau sakle lar tum na ngor ngai tu alo hian pathian om zia emo a om lo zia tal hi chu ngai tu ngun dewila pin na kan char bel mai theyasin Gutenberg Bible by Simama kumsang khajali somga khan Mainz Germany he Bible hi Johann Gutenberg le athopui Johann Fast chuan buja somga le kopija somriat vel Latin tonga chutin anti chuaka he le khabu hi Gutenberg Bible ting kan lo freta ani 42 line Bible Mazarin Bible emo B42 tia soichin ani bok he Bible hi movable metal type kan ti mai huta zia ni lo thil chut kai na khol manga le khabu chut masak ber pol ania hazia khi afia china fel fai a he le khabu ti hluzual tu pakhat chu amoina aesthetic le thiam na artistic sang tak he ani ome Pathian Thuthlung le poimo na achut ani telbok
he le khabu an chu hun lai vel hian Europe khomwal puya hian le khabu sing thum vel chau a om nia tar lan ani he le khabu Gutenberg Bible hi volume pahnia ti chu ani in phek sang khat jani somriat paruk aton tona chiarin a oma volume pakhat zawk he rong lar lampang manga kuta che ania volume pahni na hi namzia rang lam hoi rong chini apol le asentel bela chei ani ve thung Gutenberg Bible hi library university le museum sang sanga a oma khowela copy somli pakwa chau mu tur om to a chung zinga chuan somni chau hi a phek kim omani 32 line Bible kan ti Bible chutma saber.2 po hi Gutenberg Bible tho ni a sayani thilmak ve deuh chu Johann Gutenberg hi khoi angia pian nupuya neyam fa te an neyam khoi angia a thi a thana om ti tu manan trelo document sang hajali somnga panga a chuan a hna tho dan te a tha chang dol tu Peter Schiffer te thlenga tarlan ania a chanchin hi hriat tur tam lo hle thungani Gutenberg Bible hi Germany abusom palivel chawan kola United States abusom buthum chu Morgan Library le Manhattan Museum te ta ani thunga Asia rama chun Tokyo Kyo University a pakhat mu tura omani kumsang hajakwa somriat pase khan US dollar million nga point pali in Marujan company Japan chuan aleya hei hi tuna Asia rama kan nei om chuna nia restricted talani zui tuna hlutna hi US dollar million som thum panga vel chut ani Gutenberg Bible hi khovela le khabul hluber berthlan chu zinga pahni na ji alan ani nge bok ani Nula Thianghlim Mari inlârna mak tak chu ziak tu ND ke zar zo diana khovel thil thleng mak le dang dai zinga Nula Thianghlim Mari inlârna chanchin hian mi te ngai ven a hlo le a kumsang kha jakwa song pasari atanga vo in thleng hian khovel thil mak zinga chiartel alani fan mai Mari inlar chanchin hi abikin khothlang ko ran ho khuan an bo na sale zuala Europe khomwal point a boi puina sangyang mai USA Georgia State a 1 years muna thatharni som phatuma piang in Nula Thianghlim Mari anga in chal chu ain lar thina hemi mun chau nilo mun dang danga point lar na sale bokani he Mari in larna anti mai hi tetale Mount Rinfli niten The Thunder of Justice ti in tilthen dan chanchin le khabua chipchiar takin an chua to nge a an soidan chuan Mari chuan Trinity Thianghlim chuan ka fapa local nai to sia a local le na tan mi te chu in buat sai tir turin min tir ani atimau mai hei hi ko ran hruai tu Roman Catholic chuan thupun bung som pani chang khata trak chang lia meichia nia in thuam ati kha ani e anti me mai mithen khat chuan Mari ani anti lain mithen khat ve thung chuan ram huai mihring te bum tu mai ani anti tlat boka ain la na thin mun poimo zual deuh te chu Portugal rama Fatima te Spain rama Garabandal tele Yugoslavia rama Medjugorje te anni Medjugorje huna hian sangkha jakwa somriat pakhat koma tangkhan no pang paruk hnen ain lar thina helai mun hi mimir makta duai som pangale rongbol tu singkhat sanga velin an tlo to nge ani Mari in larna huna thil thleng lar tak pakhat chu Portugal's Dance of the Sun ti an soi khania he thil thleng hi a chan chui chu thei lo khovel thil thleng mak galleria ami khwal lo hle ani hemi Portugal rama ain lar dan hi tharau in larna emo midoi vai thil emo angai tam takan ombok Portugal rama Fatima huna sangkha jakwa som pasari mei ni som pathum khan no pang pathum Jacinta Marto a unau pa Francisco le an cousin Lucia dos Santos te chuan an khodaya mei che pakhat in larna an hmuwa chu mei chia chuan Nula Thianghlim Mari ani thu te soi mau maya ani chuan thil tam taka soi boka tin chungmi te hnena chuan ni som pathuma aron in lar zia tur thu te soi boka a soi angei chuan a hnu tharuk chung chu thathar ni som pathuma ron thlena piang in aron in lar ta zia mayani no pang pathum te hnena ain lar tum hian khovela thil lo thleng tur te a hril loka no pang pahni Francisco le Jacinta te hnena chuan nangni pahni hi chu tuna tang rei lo te ka hnena kala ang cheu ma se Lucia hi chu rei tak khovela alo mang tuna ka thil soi zong lo thleng dik hi a movek pokang atia asoi ang takhian no pang pahni te chu ne rei lo te an thi tamaya Lucia ero chu he thuji alai po hian aladama kumsom ko pasari vel ani to ani
he thil hi athlen masak ber atangin mi te ngai vena hlo na se ema mari in lar lai mu tumin mun san san atangin mi pui tam takan pung khom trina ma se mak tak main chung lo pang pathum te chau lo chuan marian ya in chal ron in lar chuan mu ve thei lo ani ain lar to ber ni chu october ni som pathum ania hemini hian mi pui noi kha chuang zetan pung khom tamaya zinga tangin mari in lar lai mu tumin ruwa sur nuai mi pui sang tam takan tlim khat murmaya mi pui chuan an be se angin mari chuan mulok lova ma se nakina chuan chhum cha takara ni aron lang ta war maya chuni chhum kara tanga ron lang chu alanda nain thak ta thut maya ni chu silver rongin aron lang ta a leilama chak takin aron in kho thata pur maya ni tin ni chu asa thawol vol hle a chumina hual pap nge a sarzam kan tiang hi ani ber ome nakina chuan ni silver rong chu asen lara aron in thak le ta phut maya reilote a rong engin aron in thak le thuaya ato pa chuan nai nok rong lam deuh hian aron lang le a ti chuan van lam a chho le ta vung maya chuti lai chuan ni chu a phu hlur maya mi pui chuan makan ti kher mai he thil theng mak le dang dai tak hian minute riat ve lai a nge a wo in thleng hian kovel thil mak chan chin ziana Portugal's Dance of the Sun tia chin chi alo ni ta ani he thil theng hi science thirna tarmi ta tang chuan thil ni thailo top anga ngai ani mau maya a chan chu ni khian aum na ason ve ngai lo lain Portugal rama Fatima hmuna ero leile van kalmang pe lutukin thila thleng si a chuwang chuan cosmology ho le khovel mi thiam tam tak chuan a hringa hrana ram huai na thwa an pu min me mayani cosmology ho chuan ni chumi pui hmu lai anga thlok kwal vel vak ni tak se chuan leilung kal phung hi minute riat lek chung na boi zo vek don ti na nia ma se leilunga boi na chu tiang eng ma thleng si lawa ram huai na tho ani ngat mai an ti a hemini mai ni som pathum sang kha jukwa som pasari koma Fatima mun thila thlen lai hian no pang pathum ta ti lo chuan mari in lar lai an mu ve thei lawa ama ero chu ni thlok kwal vel le arong in thak lai vel chumi pui noi kha chuang fe in an mit ngai an mutat si ani mi then khat ngai dana chuan khamenia mi pui te mit kha a hu haw mi toy vai thei mass hallucinations na tho angin an mutamai ni an ngai thonga ma se kausan lamero chuan i helowin mi thianghlim mari in larna le pathian thil ti theina ron lan chuana ningein an ngai me mayani Fatima hmuna chau po hian mari in lar anti hi voi tam tak mu ani kan ti to kha chu mari ron in lar chuan kausan hruai tulu pop chungchang po asoi nge a pop zan hi somruk pakhat na thi nuwa pop pathum an ron om le ang ti te asoi ani tin pop housing a khan pop John Paul II chuan mari in lar na hi atui pui hle a akor fual malama em ti aziaka akor hnung lama latin tongin totas tan sum maria mari kapumi ta kani ti achuang ko wa he pop John Paul II hi kumsa chakwa somriat pakhat mei ni som pathum khan ka hliam ani nge a ka hliam ani khan hemini vek hian Fatima hmuna mari in lar chuan pop John Paul II chu ama ven himna awang chawadam khochuak ani thule khovela remna le mona siam tua adu awanga anun na chan himsak ani thu asoitlat mayani pop John Paul II chu alom ema ka hliam ani champha chi kum sang kha jakwa somriat pahni mei ni som pathum khan Fatima hmuna kalin chumi hmuna mari liman din dian pui ma chuan thina tong trai ta hialani kum sang kha jakwa somriat pahni august ni som panga le som paruk khan mari hi ain lar le a hemitum hian Society of Jesus Pola Father Ramon Andrew Unaupa mithito Father Luis Atharau chu mari chuan kau chua sakin a unau Father Ramon chu abiak tir nge ani a omzia chu mithi le minung inkara mari ni en chal chuan palai na athogani berang chu Father Gobian hena September ni som pariat sangkha jakwa somriat pariat kum khan mari hi ain lar le boka khovel chia tur thu a hril le nek mai ni ome tin thingtlang lo nei mi pakhat Michael O'Donnell hena August ni khat sangkha jakwa somriat pariat khan mari hi ain lar le boka mari chuan thua soi treu nge ani mari nia in chal ron in lar thin hian kum sangkha jakwa som pasari atang dai to khan mi te mu theina in lar to a kausan lampun an ngai ven ngal ema
Mari inlârna hmun nia an soya chuan mipui tam tak atlein an tle dul rang maya heng Mari inlârna hmun hming thang deuh te pawh hian voin thleng hian tlawh tu an chatlak mang lova Mari inlârna ring tu ho Mariology hial an lo pian phah ta ani